ka pranga chu film khur takina pen zela varitla muta thalfang churang takin a thlo chuak nga la a thel hau lo tum ni la ya thlo chuak manani varit pani khai chung chuan eyan rel na mun chu apanta a tuk chuan bar hun alani chi alova pasal tha jam ku nganen chuan an buai pui ngal zunga mau bur lian taka chuan an chhum ta a atui hang chu nula te hop tir an tumani pasal tha jam ku nga chuan ka prang ichunga kalom hle mai zanin hian khualu kan tum don ania kan thil ti a hian hne na kan sangin ka hria zol nei sang mani po zang khai takina pen liam khan isi kan lalte po anlom hle nge yang le tin thua minu le pa po anlom ngotang atia ka pranga chuan kan thil ton zet chu ton non le ka du hau lo mai ka thin lunga aria kareng to do ani hi sajaki orason that pui nge yanga ma se an za pu yang ti ka hlau hle mai ati chuaka me chuan chom tha rolian puya chuan varit chu an so tir ta tuk chuan bar huna chuan nula te chuan kai thova changel na pha chunga chuan cho chu an bun khu vunga mau thea chuan varit tui hang chu thli chuakin nula te chuan pe a an la chaw hle a an mel po adol dang hle ani pasal tha jam ku nga chuan khaile muang ini barang u man mo turani hau lo o atrule ni leng in kan bar mai ani chu atia sai te pani zong anin tharun mel hle mai an la khur deuh der thei hiala muang chang chuan an bar ta thuami chuan ka pranga chu amel le ral thina ma se re yero amel ngam hau lo thung pasal tha te pani chuan an bar zunga an tho santa an ni thian dun chuan muang chang in an bar thunga an la chaw hle ani thil kaldan khamak takin afu riawa doyero an sut kim ni chuan alang ka pranga chu lungpui chunga thua vaibel pet chung chuan thalfanga buai puya sai chuan muang chang in aron pana abula chuan aron thu ve ta ka pranga na han thlir chuan chunula chu lungai na thu takata veng hok ni hian alanga pasal tha ichunga kan lom na hi soifia rual ani lo khuwa thlengila kapa hne na iput ang thrile dar isoidonia tin khonga in kan chanchin hi I theina china chuan min thup sak zelang che o tin kati thei engpo awmani chuan soi hre lo la van thangan min hriat chian huna zong ti nangoi zuita alung chle ti chu alang renga ka pranga chuan lalfanu phut le be sei ne ya thil ti kanilo puin ngai wanga pui cheu kani zoke kan lal fa pa chuan kaka atang chuan idam tha thu bak a hre hau lovang chu ka tiam nga ma che tin kan nuna hian du reng wang ni lovaron thleng ve thin hi a omania thlamuang takin omro alo tia sai po a hlim mel ta dewa changel na an sa chu phain an nula te chu an muzala pasal tha jam ku ngala ngo chung chian turin abodai boka zanlaman set lat na munero an thlir let lo thung reivak lo nu chuan nula pani ta chu an muhil ta bora an taksa a chaw hle ani ka pranga po inti harin thom dim takin a cheve a amania an sajaka kha aril ruwa a om deuh na an hlat deuh boxi zanlama thua minen an om dan chu angai tua chu le thin zanlama mangmak tak maya manga siam ku ngi zong a thla phang ani athin lunglu a thin tu ka pranga chu chumna sa takhian alo chima shemel takhian ama en reng chung chuan alo liama aliam ni pon a shelo engemaw hian a hnuk liam ni mai hian a hriani ngai that lo na chuan athin lunga mun a chang lianin a chim sang hle mai le amang adna ber chu ka pranga ama chawa azin chua chan hi tu manan hrelo chu ni
dam puilal le pasal tha te hian athang an lo kam ru zo kem ni chin riat na tur la awang hle mai si engti ma nuama ti theilo an hna le thlai ra la turin lo lama pana ama asangal sa an phur holai te chu amit thla achama meng reng chung chuan khua amureng reng lovani azin chuam mazana alo ti thalo te kha ain chhir hle to engtin tak omang moti chu ain zot reng mai ani role ra changkak nu pa indi te chu aholek lek to a thlir po thlir thadu to lo anu nen an ni na anin betlem hle ani tunan khodai ngul pasal thaten an rin em ka pranga hi chan atum hau lo nileng mai chuan a suang tu na akom ti la kan soi sual om lo ve tlai lama chau an che chuak don ani sia chu nu thlang hermeu chuan thuami le sai po an mel a eng tranta dam pui nula mel tha an ni poka an tlon tlaya tha hle mai ka pranga chuan thuami chu athlir thato mang hau lo pasal tha jam ku nga po sakhi patuai akin aron leta anom naria buk ni chi silo tuala chuan akeu dopa ka pranga chuan na la in abuai pui nga la pasal tha jam ku nga hne na chuan hei changrang rola ka hriat hau lo chule alo ti thuaya ani la chuan khi po kan tia kan ko thlumai le thil harani lo ati ve ngia la an han en kual vel chuan vuak hlumani tia hre theita heu sui noka tang la ni iwawa nei nga I vele ti na chandar ta sai te thian dun po chuan an lo thlir renga ka pranga la chuan an hne so ngang mai sia ngai zong tu tan chuan angai zon om hle nge yang le zanria an buat sai le ta sau sawa faisa an lo ak nem lok nen an phur hle mai chutia hlim taka an om lai tak chuan an pia lo fing thum vela chuan silai apuak ta tlat mai le voi khat mai po ni lo voi thum lai apuak ta pasal tha jam ku nga le ka pranga an ding chuak ngal fata in mel ngal ralin an man ruan chu ta sai te thian dun chu an hoi phok le a eng thil nge thleng don ti la hriat ani si lo pasal tha jam ku nga chuan sai te chu lung pui phe na a phei tir ta thom dim tak chuan an pen chuak zui nga la ka pranga hian thal le thal fang chu a me bel ngal chata pasal tha jam ku nga chuan ka pranga chu amel le zau thin na ro chunga po rimi lovin a pen thei tlatani lo fing ni vel an kal hnu chuan thom an dim le zuala ruam rai la yan thlenga mual dung an zo le chi chule thom an hreta an man mo dun hle a thinglian tak phen thazel chung chuan a ruam chuan pan thla chuti lai chuan silai apuak toile ta tok mai fei kho pha ka an om ta ti chuan thom chua tu ta chu an zu mu theita pasal tha pakhat hi mi panga vel hian an lo hual tran to a an bul vela chuan mi engemaw zat an lo thal phung to mai boka an hual bera chu azam hau lo a hual tu te chu mel kualin khatia kan in ring lo lai min ron be khamo in thiam tok in mal bein du lo point engemaw zat hi chu karualin in tuve thowa lau lo tak chuan atia chuta a hual tu te zinga an ho tu ber ni alang chuan khoi ange dar tlang thile dar chuam thata khan soila chuti chuan hreom tur lutuk lovin kan siamang che alo ti me ka an hual bera chu dar phar hlai hle plop huaisen mel takania akut velamin chempuya kenga ading lamin milulak chem ahum thunga abul velami te chu amel reng thung chu tlangwal hual tu te chuan an dai hret lai tak chuan pasal tha jam ku nga chuan kan ramwal chunga engwanga buaina ron thlen ngein ni in vai khan in man ruwa khalaya da thlarang ro silai tin chuak pa fia tak chuan atia chu vele pasal tha jam ku nga lam chu an ron hoi ta thapa
an han mel chiang chu an phu ve deuh dor mai thang chua diar khima silai aron lekwa chu a hu phur om hle ta veang le thang chua pa meu han ma chon zong pasal tha te le tlangwal te tan a hu phur om hle mai sia chu vele pasal tha pakhat chau ding to lo hual bet tu te zinga an ho tu chuan pasal tha jam ku nga churon melin pasal tha in ram wal lo thei lovin kan dai lu ta ni e hei i mu lai mek kan hual mek ta hian kan u paro phum ru kan la anda na kan zot mek ani kan in sing felanga in ram wal kan chu asanange khonga in min trin san don am ni ti pa chuan anaw pakhat chu an mel zawa chu ta le borua ka chuan enge mo hi aron rifua a tlangwal pakhat chu shok domin aribor bora atluta an hoi buai ta hle mai pasal tha jam ku nga chuan in thil ti dan su le keima chau kani in ring te renge moni o ti pa chuan achele tur pakhat chu akap ta chu vele thalfanga ron surta hriat lo wal ho an tre tur to mai an hruai tu pa ti lo chu an tlu zo ta tlangwal pahni te ero thi puina khopliam an la tur lova an hruai tu pa chu amang an mel hle mai pasal tha jam ku nga chuan an hual be ber chu va melin apan hnaya tlangwal in thu hla han soi ve thung te le kha nang nei kha in la che du ni chuan in thu ni o ka prang ven thaman ni love ati chua ka tlangwal pian thiam tak chu apan pheile hret na a hual tu lam chu amit mei ve tho chu tlangwal chuan pasal tha zol sang khuwa kania chal renga kanie nie an soyang khan dar tlang thi le dar chu kan la ni e ma se tual zau khota ani lo thung hei ka thian te nen hian kan nia ma se ro thil hian nun na le thi sen alo keng ne me mai kan lal hne na thlen vat ka du ta zoke chu zong chu ni e ti in ama hual tu te chu amel kual le a an pasal tha chu mel le ngalin tiro le kanin zavio tolom le i milu lak chem chu phoro le ti pa chuan natur mek te chu an rap hrual ve zata ka phranga po aron chuak ve meka pasal tha jam ku nga chuan ole hanin nuai ta po cheu in thula kan la chiang chuang lo tu thi le dar po ni se anei tu dik takin changse kan ti bere ti pa chuan ka phranga thal fang dong la boral lo te chu an hnuk ngai nga la an tre chuak thot mai le in malbei tur te chu an mel rana chal renga chu an hriat jok ani maya le lam pasal tha chuan milu lak chem han vai pa chuan keima chin thanga kaninga ye atia chu vele thir chang in khakri le trek chak chu an muzuita ka phranga chuan pasal tha jam ku nga kha alo veng mai khania mithikua atir liam tak te chu athlir vunga nuama ti chi alovani pasal tha jam ku nga la chuan in malbei te chu athlir wanga ni la chuan liam zai arel don tamai si chal renga in ti jok chu ache adik thlar maya thiam thilanga hle ti chu a hriat ani chin thanga tual zau pasal tha po ache thei fuat kho mai an milu lak chem chu a in khak sak renga chal renga chuan anor tom tranta thing thi zau in chin thanga lai pong zon an vai chu a thon to hau lo mai le tual zau pasal tha chu ara thota apum chu a han hup vunga ameng pharta hle mai a thing thi noka reilo te a chuan a ke chu lei chara adu wang ni lo chuan a khong tatlo tlawa anaw te nen chuan an han in muthua yang le zol sang pasal tha chu ron in herin pasal tha jam ku nga chu an mela pasal tha kalome ka thian te ruang tal hi kan da thange tile amilu lak chem lek aruala tual zau wal ladam te chu achip thlak mia azo nu chuan amilu lak chem ti fai aruala pasal tha jam ku nga chuan ngoite chala in thu bul bal kan hria ta hun to e nem vak lo chuan ati chuak ta ngen ngol tong kam anita
pasal tha chal renga chu aron hoi chuaka a tho hoka mun rem lai a chuan a thuta ka phranga le zam kunga amel wanga zol sang khuwa kan nia kan lal fanu hi ke ni aya kholian zok mual zau khuwa ten a thing phur lo changin an man ta atlan nan thi le dar an phu tlat sia kan lal ngura u nau pa kan han purta ani bere laltir kan nia ma se hei tual zau khuwa hian min zui ta tlata dar tlang ami nge ani si tuna hian thi le dar tak kol tu te hi kan pia dewa an om thunga mi panian ni chu zong chu ni mai min tha thiam ula kan man mo to ni in ramwal kan dai lut palero kan thiam lo vani min tha thiam te u atita pasal tha chal renga chuan zep then anei ani ti a hriat hle a pasal tha zam ku nga chuan mual zawlal chu sangkhu ma ni tero in lal fanu hanman ngot chu in ramwal chunga tangin an pu chuak thei siamo oki han san hlek chuan atia pasal tha chal renga a tho hoka chiang taka pasal tha zam ku nga mel pa chuan o sangkhu makhani e pasal tha ho ram chu awang ani bere kan hriat meu chuan mual zaw khuwa an thleng man to ni in chunga kalom hle mai ma se ka thian te lu hi zawm viu ma se ka liam ngal angai to ni ti in a thian te ruang chu mel kuala a cha chuak vuta tlema ruam dewa chuan tha takina mut hloma ka phranga po chuan a pui thuaya khuwa thim don ta pasal tha zam ku nga chuan zanria ron par ta che kha polan sai luma he don hle ni kha khati vut turem ni nuisuk chuan atia pasal tha chal renga chuan puteu in mingtal min hrilula min puina hi larul ngai cheu katumang min hriat thiam karing kakal maya nga ye ati chuaka pasal tha zam ku nga chuan dam pui sang chuma tuala zam ku nga kania kha ron pui tu zok che kha cham tlang mi kol ka phranga ni e ti na changa chal renga chuan amel dun wanga kam tha chuan a thla zong hnung ang mai chuan aliam ta pasal tha zam ku nga chuan aliam thleng chuan a thlir zuya chumi hnu chuan sai te omna lam chu an pan dun ta zanrian bar ta an ni po che chua hun ani ve to sakhi sa nen varit sa nen me an nga hle mai nula pani tela an pa ngai tran sia an zaktel tel mai don ni hian alang pasal tha te pani chuan an bar rang hle mai an va thang na chu sai chuan azot sek maya pasal tha zam ku nga chuan ni e ko enge mo za inkar buena ni e zol sang lal fanu mual zaw lalin a hrenga atlan na tur in chu ten ni pere in pong nek na hian thisena he mang take o heti rengalu sei puite kan in nek ani si chuan chakpoi lam tan po kan zuam om ngotang le banchar chuan ati chuaka sai le thuami po an ngai tu athui mel hle mai muang chuan zanria an bar zota sakhi sa chu a hringa a ho mai turin an siama kholam pan chuan an pen chuak ta nula pahni te thin lungero hriat sak an ni lo pasal tha zam ku ngan ma hruaya ka phranga nudala aom thunga sai te thian duna wang chuan an pen chak lo kher mai kho chung po an thleng har ngot ta ve ang le kho chung thleng ta se eng tiang takin tlang thang zuyang mo ka phranga chuan an hnung lama thom a hrele thina in thiar chuan lam alo fia atum ta zan thla po ano le hle to a hna tlin kher mai le pasal tha zam ku nga te zoi nan kalta ka phranga chuan thom dim takin hnung lama thom ron chua tu chu alo thira a mu chiang chi chu le makavati te lul em sapui lian tak pakhat hian ala ron zui tlat mai le eng thil nge ni tangai le zan thlayang hnuaya chuan a chiang em mai le nga la silai chu lek chuakin atin wanga ma se aril ru in lam le thutin a silai ngula da hniama pasal tha zam ku nga te chu a le ta nga la a man mo hle mai
pasal tha zam ku nga te pa chuan a hnung lam an mela sapui chuan ala ron zui zel ti a hria thom po dim thiam viawa lo fing za ve om vela chuan a han phata an ni po an lo chol meka pasal tha zam ku nga chu pan nalin sapuin azui thu chu a rilta pasal tha zam ku nga mit meng po adang lam ta nga la an che zia dang lam ta dai chu hai rual ni hek lo le sai chuan pasal tha eng ti ziang ani ralem ni ati chuak ta ka pranga chuan lalfanu ralam zong ani lo ve lo om em om fran lo vania thlapa na tu ro om lo ati lai chuan pasal tha zam ku nga chuan man mo de wa thanga ye zana ma to haulo hey sathar kham kan thleng cho trepe ati zom nga la kalzayan re leta pasal tha zam ku nga ngai re nga thabik lo ka pranga chu ma ruai tira nudala tangta thuami chuan ka pranga ameldan adik theilo zan chor thlayang hnuaya hlo om hnai nia an hriat hnuwa amit mengzong amoi thlota he pasal tha tang bel nom zia alo tem to nen kum khua a atani turin adu em mai ani sathar kha man thlenga ama an sajaka kha alo om to hau lova an thlir vong hiala maktina chuan atuam mep mai le khua an hnai ta theta sapui chuan ala zui tlat mai si pasal tha zam ku nga ngai dan ani ta hau lo mai ai che mun zol an lut chota zan layar khuan hun chiania pasal tha zam ku nga chuan ka prang ani to em lo ti role I ruan teang sai trillion chaka khian lo tom lok teu ati chuak ta sai le thuami chu an meng ko ringota ka pranga chuan trillion tak bulzola chuan a hruai chota ale le tur chi achu zadon zo to lovin thuami chuan hnung lama tangin om per thlop chuan ka pranga chu kwa film kurang cheo pasal tha ongai no be tak chuan ati chuaka sai po chuan hrethiam takin le lama hoisana antana nun hlan huam pasal tha khani miu sini ka pranga inherin thuami mit meng an en chi chu ngaya vala hlia tak em he nula hi zong kham khok sai su hi chu nep te kom kara seterang duom tak dan be ai po hian aduom zoka samsar nein valung avadum hlia tak em ka pranga chuan ole hadam takin lo amang cheu ti pa chuan thinlung nei velo ang mai na in herta achung ril lamero alumpup man tho mai le thing tuluanga chuan an bok du na sapui lian tak sairal ni om tak film khur takaron pen chho chu an huta pasal tha zam ku nga chuan a silai chu atin wanga ka pranga silai nen chuan a puak rual ta dura chu ta le mak tak mai in thing zong chu anging loya mei cherol thin rim rol dik tak chu a tre tuara mi parol lian tak chuan a thlaka khi chuan tle ta tak takale sai le thuami an tre chuak thot mai le chu vele ka pranga ain per tho nala man mo tak chuan atlan chhota pasal tha chuan midang pui ngai ni a hriat chu rang takina pan thin ka pranga po a thleng chho rang kher mai nula pahni la an lo khur zoya ai che mun zol korlam chu an han ko ngota ka pranga na thlir thlak chuan hlim thla hi alo liam meka thuami chu ka pranga tanga alo bei vata atha chu ala khur zoi thei hiala sai po eng ruai ani lo thliron tle chuan zialama pana hlim thla aliam na lama chuan thli ta chuan an zui ni mai hian alanga pasal tha zam ku nga chuan mei chera siam tha anun thale a sapui chu chianta alian hle maya ameya sa thlata ngala saira lian takani ngen mu pani ta chuan alua ve afuani pasal tha zam ku nga chuan ka prang ron chuk to a tha veke saira la ni hi kan sari ma hian ni te che kang atita
Thila tlelo ang mai chuan a han le ta duka. Nula pahni te thakur po are felta. Kongpa ngai lama an sukta hloma. Meicher manga an han sian zet chule. Sapui chulian an ti hle mai. Chuami le sai chuan an mel vonga. Eng thile motak riat chu an nei aning e yang le. Chuti lai mek chuan an lampan chuan thomaron omta. Kho chung lama tang chuan meichera ron deta chua mai le. Silai puak thom kha an hrenge isia. Chu ron chian an tumani. Sapui ti buai sek an ni nen. In ring reng chuan an om ve boka. Fate a chuan ma aron hruaya. An ron pen sakle mai. Pasal tha zam ku nga chuan ho teu. I ngak phot mai tengu. Kanin tok don tho ni inalang. Thate ate po an ron telin karinge. Ati chuak ta. Sai le chuami po anin melta rak maya. Om dan turan shat hiam lo hlea. Chu vele pasal tha. Zam ku nga chuan sai in tharung hausu. Keman kalau ching fel vekang. In zana tura om hau lovania. Dam duai chuan atia. Chuta midang lo thlen ngak chuan anding ta thapa. Thom chu lo nai zela. An ron thleng ta. Meicher enga chuan pasal tha zam ku nga alo ding ka to mai le. Abula lalfanu te ho chu an ron mutuaya. Maron hruai tu fate a chuan. Che hei. Kan pasal tha te zuk ni rengin. Sapuya muta. Thate khai. Beng toya la ni. Chuami pazam. Thilom zia kasha du e. Langkan siya mga ye. Atik ngal zata. Pasal tha zam ku nga chuan o atian shoka. Ka pranga melle tetea. Heti hian tuam zia asoita a. Sai te thian dun hi karem ruan na. Lalsiet puya ka zin chuatir an niya. Mai par chukaron tlak sek tu hi in sheve vekin karinga. Hei. Ka pranga hi zina ka cha boka. Achan chukan tlangwal te karing zolo nilovin. Ka pranga hi an sapui beidan ashe em tlata. Chu pasal tha than puya hne na tanga ka hriatani. Sai te zin na kan valama. Sapui tar. Tok tar turpo kan siam tangeya. Abak zong chu inron muta e. Thate, fate. Karing lo cheu tina nilovin. Samtang pasal tha hi chet pui ka cha kani. Onga. Lalbula thu lo han thlen la kan ron zuyang cheu. Thu peo tak chuan ati chuaka. Konga te po antlan tak nga la. Aru kin thil om zia shema se. Sapui ruang lian tak alo thal hual tonen. Eng ma thil chin chang chian na an nei thei talo. Fate a po chan na muto ma se avai rai thunga. Chu zan chor thaeng nim rai chu athlir ta vunga. Sapui zon na turan siam zova. Kalan rem don ta. Chuami u zatona aron telvea. Afarnu chu athlir le thin. Chuami la chu thin lung lama danglam na thu takatsanga. Ka pranga hlira melta. Thil om lo vanisu. Nun hlan huama puitu. Puitu azonga ro pui ber atong tlatani. Fate alung ala oi theilo. Chan na duang ala mutat lova. Ma se ngoi ta thunga. Ma hruaya. Kot chuala man panta. Kot chuan han thleng chule. Zan rei lam mani se kho chung lam an lo han thot to boka. Pasal tha zam ku nga chu an ding peu ala. Heti hian sapui hla do chu achamta. Valpan e shani khan e. Kei chu e zum tukla lo. Mual ling e leng nuaya e. Zia trial ka chai lai ri e. Van vor zong chun silayan ka puak dura. Thate ate ka prang ate chuan an lo chon vata. Arik hian an rita hem mai le. Kong ate tlanta khan lalte hne na thu an thlena. Lalla alo bangbo ang reng hle mai. Sapui khotiral tritu ti hlum thu le. Sai te po an telve thu zong chu ashiat animaya. Lalnu po om ngai na shelo. Ma se sai te dam thu le an that thu ashiat meu chuan athok hian athohok maya. Alim ta hle mai le. Me an nuna. Sapui hla do an han hre zui zata.
kholian tak ni hek lo le kot chu lam pan chuan a ri khian an ri tan ta an sapui chim om chu an trek khampei adong ta tian hrengat mai zan lai pel to ma ni se thil lian tham takani reng sia ko chung lam pan chuan an in herlu tamu mupa sapui ka chu an kap sen huama lalmual chu an pan ta zela thuami hian ka phranga bul zel a bel to ka phranga hian a per phak lo va hai thirang nge azong na nem ban ngot don tero chan na hriat lo zona ani upanu na te ho po lal tuala an lo om hlom to a me cherkeng ma se khowar lam ar si le thlaeng chu achiang ma zok hian alanga sapui ron zon tu te chu an ron thleng ta pasal tha zam ku nga po aron hoilu lura lalfanu ero in chung lama tlan lut ngalin anu ron chuak tur nen chuan an in kuadun thlopa limna mit tui chu asur tangu ngua mai le thuami po a u khan alo ho pui to ni dam puilal chu ron ding chuak ta hei pasal tha te u thukal dan chiang tak han soi te u le kan beng to ya chu kan da tha thei ta mo pasal tha te hi chuan khua in muan te mang take o nak tu khian omni khamin alu kan ai nge yang chin chiang takin han soi to u le zanin kalom na chu avathu ani ngai em aron ti chuaka chu ta le pasal tha zam ku nga thang chua pa chu aron ding chuak ta tlangwal ho le pa ho te mi panaw pang fel to tak lo tlan chuak ve te chuan an en thap maya heti hian thu aron soi ta ole kan lal fanu le athian nu jin chua thu kan hrevekin karinga hei hi chiang zokin kan soyange kan sapui kola wang hian ngai dan atam ta sia karua manna lal hne na ka thlena anin min pom saka ani te kholama kan jin tir ta hun rei takata kan buaina hi chin fel thuai kan ngak hlel thevani chuta kongchin hriale sapui ma azam ngai lo cham tlang pasal tha ka phranga hi sai te jinna alam turin kawacha ta lo ngoi ula engange hetia chet alak mai minti mai thei tlang soya tam ta ema ka fim khur ema lalbula polom thu ka soimol molani sai te kan lam don hian pasal tha ka phranga hian sapui tok tar tur saza akap ta nula ruaya ti lo chuan kan ron zan hota ani tlailama zol sang lamin kan ramwal lo thei lovin andai lut kan huwa kan ron ching fela kan muang ta ama ero chu kan muan na chuan ra tha a chuata zo ka lo ni hei kan sapui hi cham tlang pasal tharem hriat na zara kan da thata henga hian soi mai hau lo tur zol nei sang mani kan phena oma kan ching fel thei ta tlangwal te u lalte ne na kan ruam man na kan lo soi lok lova poi ka ti hle mai min hre thia mang cheu tu na zong kan kol pui kan kheng thata ka phrang ron chho te le ati vele chuan hai zang no chu lal nu zok chuan aron choi chuak ta ka phranga hreom ti zia chu soi mai a fia chi ani lo a hoi hian a hoi chuak ngam me lovani dam puilam chuan trin ta nge an ti chuang lova kumlama upadeu chuan belan pu khom ta mei puyan chepa an rita hel mai dam puilal chung kwa in an chunga thil thleng pasal tha zam ku nga tuam moi dan chu an valom te lu em ani na dik soitel lovin aruk chuan an khapper sak to maya ka phranga chu tlangwal pakhat hian aron kheu sang nala a ko na zon lama chuan aliam ta khiang on nuai a thlen chi chuan nung lama tang hian chu zan thlaeng raltre nuai a chuan omper boy khop hian nula hian alo ku ta varlam arcn na nuai a chuan chu thil me zong tora har hle ta ve ang le an hoile ta an en chiang chu thuami nge yalo ni ka phranga han hoile chu in maton hian alo ku thlopa chu zan zong limzana ni miau mai siani engthil takhan thleng zui zel don chu ni mo lalmuala la chuan a ri khian an ri mepa lal chung kwa po an lim hle to
an tan zong kho hoi anuam ve to mani kol pui khen thon hi zong a hadam thak viu rengani lalmuala chuan zubel pukhom ho an thu fara an ti ero adang tazar maile a thenin sapui chung chang mol an la soya a thenin sapui chu hnai fe a hian an va thlir thunga jing khu alo warta an khoral tritna sapui om talo chu mitin an hlime moti mai tur hi ani renga ka phranga po pasal tha zam ku nga te tuala chuan a hoi wanga sapui lian tak an ti hlum mai dan su an ngai tu alet wanga a hriat thiam phak bak lo thil in thup a om renga ni ti a hra thiam ta sapui ruang nen hian let lo ta se engtin nge minol pui chuan an soyang ti ta thleng chuan a ngai tu ta abu ngata in chunga chuan a lut ta pasal tha zam ku nga nu pui chuan sangal sarep chu alo so mor bara arim ngot po chu tui ham takani revak lo nu chuan pasal tha zam ku nga po aron luta jing ni chuak po chu ni dang ai ma hian ano nal zok hian a hriata pasal tha zam ku nga po a hoi wanga ka phrang tite iti lokang miang ti na bel pakhat chu choi nola zau do lama chu na peita ka phranga po chuan rang tak chuan a zui ve ta nga la pasal tha zam ku nga chuan limni lo mole jing fi mani se insum te va ka ngai lo vania zol nei rang mani karon kan ko ye katia tite han thula thil thlen dan hi makati riau mai ti na vai bel an pakhu hluaya mongan han hungrem dun te a ka phranga chuan ni in soi chuata ka chuan ke po hian thil thlen dan kha makati riau mai sairal khati taka ol sama kan han chai thei mai kha amakani tin ithu han mebel dan nen ain rem thlap mai bok nen langlo hriat lo lama hian puitu zong kan nei nge yani ati chuak ve ta chara belero aming maya in chopan ni an ti tran don chawa thate aron thleng phei vele tatlat mai an ti chu achat lo thei ta bik lo an in mel ral ringota thate chu ron phei zelin monga hungrem ta pasal thate pani chu athlek ton zaka shemel de utak chuan thilom dan hriat thiam har kavati ve ka hriat om chin a omem chuti rualin atul lo lamani chuan min hra thiam don nia ati chuak ve khuka ka phranga ero chuan pon lama thlir wanga pasal tha zam ku nga chuan thate man mo lo phot teang hunala tamalom le kan pasal tha hi ikom hlim te zokang a mel te hi akeu ve phuk rova kan nulate an him lo lutuk palanga samrei lo mai se a thazokin karinge ti anui hui chung chuan chang dang kanin koki a thak pui ta dai mai le thate po chuan a zot chun zom zel du tabik lova ngoi hunani ti a hreta pasal tha zam ku nga chuan thate tuk chuan han bar ve nga lang che o sarebla kan langa nia ati lai chuan an lampan chuan tlang au pa aron tlana an lo thlir thapa ron tholuamin pasal tha teu lalina mudu chewani aron tia akhu zui bora tlang au pa po hi tai nam reng hi ani towa apum po zong te mai pom ang tra hi ani to mai renga ka phranga chu zam ku nga chuan an mel rala tlang au pa han thlek pa chuan ole kan local nga le ti na changa lalin laman pan ta nga la thate a eroin chuan lam siamin a trin santa lalin chunga chuan tuk dang ang lo takin tuma an lo om lo lava lal chuan vai bel alo pakhu tuala angai tuana kal thui mel hle mai hlimna le lom na chuan atua mup aniber lal fanuero mu tura om lo thunga amu hadam te po ni famiang pasal tha zam ku ngaten han pen lu chia chuan khai lo hoto pasal tha teu thil kaldan tal chu min hril hram ula kaduani inchunga kalom na hi kadam lai ni atlak ma lo chuan ka ngil long ti in aron ding hluaya anu pui chu om zenei takina mel rala
kho chung mi puila tuk chuan bar hun ani to wangin an re thiap thunga an hun man tur an erlo kanima na lalnu chuan thina moi tak pani aron la chuaka a pasal dam puilal chu peta a pasal tha jam ku nga chuan muang kal rai fia fel taxi hian thil kal dan chu a soita a chip chiar lu tuk lo nan a kai toy ve dewa laltenu pa po an lo bu ngat ngata ka phranga chu afak pa zel boka ka phranga la chu an chuat puitliang hlar chu alo mel ngat ngat thunga azakle ani pasal tha jam ku ngan a soi zo nu chuan lal chuan a o an thiana ole kan mutan min phel puya saltan na ta min hruai chua kan ni bera heital hilom thu kan soina ni te se a be tham viau ti kan hrena khonga in min pom sakra maniang chu ti pa chuan a thina ken lai chu pasal tha pani ta chu a hlan ta ka phranga chuan lalpa kala theilo fang pui ngai chu kan in pui ton tur ania ke ni de wi kan lo mani ati chuak ta chu vele lal chu ading luaya banglaya fungki moi tak chu la thlain thina nen chuan ka phranga kuta a me bela ilak lo chuan kan ngai anuam thei ngai lo fang pasal tha I phu e I chunga kan lom na hi ngil ani ngai lo fang I tan chuan he kan khua le lal in hi ain hong rengang I mang an ni khua po I ron tlan lu tanga kan theina china ka tol ngai lo fang ati chuak ta chu zat zong lak lo rual ani talo she mel tak lom taxi chuan ala ve ta tuk chuan bar a hun to e mawang chuan pasal tha te pani po an trin ve ta ani pasal tha jam ku ngaten tuk chuan an han bar chule sangal tuang cha mui hiam mai thleng puya chuan a vum nok maya mau fian kumphet phot chuan atui po cha chu an han hop ri hrui hruia zobu mui hiam mai ka khatin an han noa an puar hle nge yang le chu ni zat chu dam pui khoro pui ni avani te lun em an tai fe po ke thup hia la tling pha pathloi chuan tha fatu hola bel pui achunga atui tling engku nen an hlim hle ni lal fanu le thuami po an ron moi hle a an thi or hrethiam tu ero an tlem pharang le ka phranga po ain ngai tu na sa hle to a thin lunga siam ku ngi ariak reng to mai bulu chuangai nen aril ru a man mo hle to ni tlai ni ne ma chuan khiang on nuaya ading wang wanga falung bok chu aril ru lu atu ani lungreng ngo a tumpang sal nen ma se malam hun zong khuanu chau hian a hresi chun zom zel tur